Hei tunlai chu commercial vehicle ho nawrh tur chungchang thu a ri rei tawh hle mai a. Hmani deuh khan nawrh an tum tawh a, amaherawh chu eng emaw awm avang khan Chief Minister in October thla tawp atang November thla tir atang a ka sawi sual lawng chu maw November thla tir atang a man tih hniam leh aniang tih vel thawm a awm deuh reuh avang khan hetiang anga an sawi avang khan an ngaihṭha tak khan an nawrh kha an thut leh rih kha a nih hmel a, kha kha Chief Minister in a lo sawi tak tak nge sawi tak tak lo media lamah kan hre tawh lo a, amaherawh chu mahni in an rawn sawi chhuah dan a ni a. Engpawh ni se, Zonet chanchin thar in an sawi dan tawi ngaithla leh phawt teh ang. Mizoram Commercial Vehicle Union in tuial thei man ti hniam tura an ngenna sorkarin a tih hlawhtlin loh avanga naktip Nilaini atanga tiam chin awm lova din an tum chu pawl hrang hrangin thlawp an tum thu an sawi. Zawhna zawhna chhangin Aizawl City Bus Owners Association, Mizoram Maxi Cab Owners Association, Mizoram Truck Owners Association, Mizoram 407 Vehicles Owners Association, All Mizoram Car Rental Association, Aizawl Two Wheeler Taxi Association leh Aizawl District Auto Rickshaw Owners Association hruaitute chuan lirthei hmanga sumdawng pawl hrang hrang intelkhawmna Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, in nawrh an huaihawt tur chu an thlawp tur thu an ti chiang tawh a. Hetih lai hian All Mizoram Tipper Association Owners and Drivers chuan an pawl chu tun hmain welfare angin ding tawh mah se, kumin September thla tir khan sorkar hriatpuina an din chauh avangin MCVU-ah an la tel lo va, MCVU thutkhawmnaah an pawl sawm an nih loh bawk avangin an hmalakna chu an thlawp rih dawn lo tih an sawi a. Mizoram Taxi Association-in MCVU hmalakna hi An thlawp dawn leh dawn loh zanin hian an pawlpui pa te thu khawmin an ngaihtuah dawn a, pickup enkawltute pawhin MCVU hmalakna chu an thlawp dawn leh dawn loh an la sawi chiang thei lo va, pickup enkawltute hi pawl hrang hrangah an awm avangin tunah hian inchhungkhawm turin hma an la mek a ni. Mizoram Oil Tanker Driver Association hruaitute chuan MCVU thlawp leh thlawp loh chu All Mizoram Petroleum Dealers Association, AMPEDA, leh Petroleum Entrepreneurs and Transporters Union of Mizoram, Petum thutlukna an innghah thu an sawi a, Ampeda leh Petum chuan MCVU nen pawl hran daih an nih avangin an hmalakna chu an thlawp dawn leh dawn loh an la sawi thei lo a ni. Tipper Association te an tlan lo, an nuar ve dawn lo tih te kan hre thei a, tin mi tam tak an nuar dawn a, he thil hian nghawng a nei lian dawn khawp mai a, hei an nawrh tumna chhan a rawn chhuah nawn lehna chhan hi Pu Duhawma thusawi in ngaithla leh teh ang. Chief Minister Pu Lalduhawma'n tui al thei man tih san tawh chu tih hniam a ni dawn lo tih sawiin sawrkar ruahmanna siam pawmpui turin mipui leh pawl hrang hrang te a ngen. Kan tawl dawn lo, a rel pangngai ang hian kan han thlir kan han thlir hianin ka sawi tawh ang khan a sanna hi Diesel ah tlemin a sang a cheng khat leh tiin, petrol ah phei chuan cheng hnih leh tiin a tlawm zawk a. Hei hi chu thil hriatthiam awmah kan ngai a ni. Sorkarin hei chu a tul a ni, mipuite hamthatna tur zawk a ni. Hetah hi chuan i tang tlang teh ang u tih a ruahmanna a siam hi mipui zawng zawngin, pawl zawng zawngin min amen pui sela. Min pawmpui thei sela tih hi kan duh a, kan ngen a ni. Vawiina thuthar lakhawmtu thenkhatin a pisa an kawmnaah Chief Minister Pu Lalduhawma chuan Nimina Council of Minister thukhawm chuan tuial thei chungchang an ngaihtuah leh tih a sawi a. Hei hi tum thum an ngaihtuahna a nih tawh thu a sawi a. Diesel litre khat man cheng 80 leh pawisa 30 chu cheng 87 leh pawisa 90 pakua ah tih san a ni a. Hei hi cheng 7 leh pawisa 60 pasarih in a sang a. Hetia a lan danah chuan an tisang nasa mang e tih tur a ngaih theih ni mah se, Covid hma khan diesel man chu litre khatah cheng 86 leh pawisa 37 a ni a, chumi atanga tuna a punna chu litre khatah cheng khat leh pawisa 62 chauh a ni a. Tunah hian hmarchhaka diesel man san zawngah a laihawl velah Mizoram a la awm niin a sawi. Pu Lalduhawma chuan petrol pawh Covid hri len hmain litre khat cheng 101 leh pawisa 30 man a ni a, Tuna tih pun a nih hian cheng hnih leh pawisa kua in a la tlawm zawk a ni a ti a. A man hlui atanga thlirin tipung ta viau a sawi chu a dik tawk lo va, Mizoram awmna hmun a kilkhawr dan ngaihtuahin state dang zawng zawng aiin sang ber pawh ni se awm an tih thu a sawi. Chief Minister chuan tui althei man tihpun a nih chhan chu mipui ten hriatpui se an duh thu sawiin ses chi hnih an lak te chu sikul sak nan leh tihchangtlun nan te, damdawiin tihchangtlun nan te, Skill development atan te, hmeichhia te tana hostel leh sikul sak nan leh tih changtlun nan te, nau neihna ward tih changtlun nan te, kawng enkawlna atan te hman a ni dawn a. Kawng siamna atana mipui ten tui alh thei an leina atanga cheng hnih an lo thawh ve dawn avangin kawng a lo chhia a nih pawhin mipui ten huai takin sawrkar an nawr ngam tawh dawn a ni a ti a. Heng chhia an lak te hi mipui tan liau liau a hman tur a nih avangin thil dangah pawh pen theih a ni dawn lo niin a sawi. Pu Lalduhawma chuan lirthei neitute chuan kawng a chhiat laia an ret chu kawng a that hnuah an ti hniam duh ngai lo tih sawiin, tuialhthei tihsan a nih a lirthei chuan man an san thin laiin tuialhthei man tihhniam a niin an hniam ngai lo bawk niin a sawi a. Tuialhthei man tihsan a nih avanga lirthei neituten sorkar hriatpuina lova lirthei hman man an tisang ve mai thin chu tha an ti lova, mipui rawngbawltu theuh an nih avangin lirthei neitute chu sorkar hriatpuina lova an lirthei hman man te tipung lo turin a ngen nghal a ni. Kan Chief Minister thusawi hi ka rawn thlawp duh a, hetah a tawp a mi hi kawng a chhiat a, lirthei chuan man an tih sang te, kawng a chhe tawh a, oil man te a sang a an ti a, sumo te pawh a ni lirthei dang chuan man an han up hian kawng a that leh emaw oil man a tlawm leh emaw hian an ti tlawm ngai tawh lo a ni. A buaithlak khawp mai hei sorkar in ret a siam a sorkar ret angin ah tumah hi kan tlan hlei thei lo a ni a tih theih a ah state dangah kan sawi thin a lirthei chuan man a tlawm zia kan sawi thin a commercial vehicle hman man a tlawm zia taxi auto tih te a chuan man a tlawm zia kan sawi fo thin a mi tam takin hei thinrim eng phiarin Mi ram chu plain a nia, state dang chu plain a nia an ti a. Amaherawhchu Simla te, tlangram ve tho te, Shillong te leh hmun dang dang tlangram a tam a ni India ramah hian kan ram mai ni lo hi. Hengah pawh hian Mizoram ai hian keini aia oil man to ah pawh keini aiin lirthei chuan man hi a tlawm fe tho zel a ni. Chuvang chuan kan ramah hian lirthei chuan man hi a to bik tih hi kan pawm mai a ngai, kan pawm thiam a ngai, plane nen a inang lo amaherawh chu a to dan hi a to bik hle a ni tih hi hemi kal tlang hian chiang deuhin ka sawi duh. Amaherawh chu keini chuan kan hmang ngun em em lem lo, two wheeler taxi leh taxi han hman te pawn a na ka ti em em ngai lo, amaherawh chu a hmang thang te leh a hmang rigu te tan chuan a na ve viauin ka ring, heng vang te pawh hi ni mi tam tak chuan Lirthei neih leh nei lo pawha two wheeler kan inngaihtuah thin a chhan chu taxi kan hman hian a chuan man a to lutuk a, taxi te kal ngaihna hian a chuan man a to lutuk a, kan insenso kan chhut hian ah two wheeler rel a kan hlawk zawk tho tho tih an awm thin vang a ni. An ti mauh mai nih chu, chu pawh chu thil ni thei tak a ni. Tichuan tichuan hei oil man sang chungchang an rawn buaipui a, a rawn sawi a kan Chief Minister ten Cabinet meeting in vawi thum an ngaihtuah tawh thu te an rawn sawi chhuak a, oil man sang chungchang hi mi tam tak chuan in ho mai thei min ngei phah mai thei amaherawh chu kei chuan ka support viau mai a, Mizoram hian tax kan pe lo khawp mai a, chhiah hi kan pe lo khawp mai a, hei vang hian kan thik thu te pawh hi chhe ngam lo nge kan ram kalphungah hian mi tam tak hian kan ngaihven tha peih lo income tax te kan pe ve lo a mi state angin. Tax luhna hi a tlem em em mai a ni, chhiah luhna hi a tlem em em mai a ni. Chuvang chuan chhiah luhna tur tax mipuite hnena lak hi chu a awm ve tawh viau hian ka hria a ni. Tunah pawh hian rinai hian kan la pe tlem a, kan van nei khawp mai a. Tin mi state ah chuan hei toll gate te lo awm a ni, tax an pek mai bakah toll gate kal phei a zahnih tlan phei leh vang vang a zahnih pawisa pekna tur kha lo awm zel mai a ni. Cheng sawmnga cheng za zahnih zanga tih te a motor a zirin ah kawng pawh tha a tin toll gate an siam a tax an chawi mai bakah khatiang khan mi state hian hman lo la a ni. Ah kum chan ve vel bawr a kan zin khan ka la hriat reng mai chu khawlum vang lai tak mai kha a ni a. Madhya Pradesh ah khan oil man kha kan en thin a a to em em mai a ni. Petrol kha cheng za 20 a kai te kha a awm a ni. To khan ti ve khawp mai an mahni pawh khan. Chung vel te chu mi ram oil din hmun hi a ni a. Hetah Digboi kan hnaih vang hi nge Assam vela an thar chhuah nasat vang hi nge ni Assam vel atanga phurh mai a nih avang hian eh keini hian kan la tlawm thei nge mawni aw tih rilru a te lo lut rum rum thin a. Keimah bikah chuan oil man tih san hi a tlawm thei ang ber cheng hnih vel te chu ni se duhthusam a ni maw cheng oil oil hi Petrol hi litre khat cheng hnih cheng khat vel te ni se duhthusam a ni. Amaherawh chuan lo ti sang a nih pawn sorkar eng sorkar hun lai pawh ni se la eh chhiah lak tam hret hi chu ka support viau a ni. Tichuan hetah hian gas phur ten an thlawp dawn lo tih a ni a. Mizoram Commercial Vehicle Union ten an motor din tir an tum chungchangah keini Mizoram Indian Driver Welfare chuan Mizo mipuite tan harsatna siamtu nih hi tha kan ti lova, chuvang chuan an thlawp loh tur thu Mizoram Indian Driver Welfare Secretary in a rawn ziak a. Tichuan Mizoram Distributor Association te pawn thu chu an rawn siam a, anni pawn an thlawp loh tur thu an rawn tarlang a, commercial vehicle ni mai la private atana hman thin a ni an ti a ni. A tawpna, a pathumna an rawn zia hi kan chhiar lang hrim hrim ang e. Mizoramin harsatna kan tawh laia mipui tan harsatna dang lo siam leh hi tha kan ti lo kan tih loh avangin an ti a ni. Mipuite hnena ngenna Home Department thuchhuah kan han chhiar chhuak ang e. Tun hnaiah sorkarin tui alh thei a chhiah tih san avanga Mizoram Commercial Vehicle Union in lungawi lohna lantira nawrh huaihawt an tum hi Mizoram sorkar chuan nuar lo turin a duh a, mipui tana harsatna thlen tir lo turin a ngen. Commercial Vehicle pawl thenkhatin mipui tana harsatna thlen palh thei hria thlen palh thei hria a, nawrh ve lo an rel hi sorkar chuan lawmawm a ti a, hei vang hian tluang taka an service ngei theihna turin sorkar chuan hma a la dawn a. Commercial vehicle zinga service duhte an duh anga an service ngei theihna turin sorkarin hma lak a tum. Chhiah tihsan chungchanga mipui nawlpuiin nghet taka ding tura sorkar an ngennaah sorkarin lawmthu a sawi a, heng chhiah cess tlingkhawmte hi mipui hnenah a kir leh vek dawn a, ram hmasawnna tura kawng hrang hranga hman tur a duan lawk a ni. Heti chunga MCVU-in nawrh an kalpui tlang dawn a nih pawhin Mipuiin an tawrh lohna turin sorkarin theihtawp a chhuah dawn a, ruahmanna pawh a siam lawk tawh a. Mipui tana harsatna thleng zawnga hma la lo turin Mizoram sorkar chuan pawl hrang hrang te a ngen a ni. Issue by, Home Department Government of Mizoram. A leh tuna Home Department ina thuchhuah an siam dan atang khan kan hrethiam maiin ka ring a, heng commercial vehicle tena an nawrh huaihawt turah hian a service dawn awm phawt chuan tluang taka an service theih nan aw hma lak an tum. A awmzia chu a service a te lo va tih buai emaw lo va dan buai emaw buaina lo va thlen kha a nuar a ten an tih loh tur a ti tihna tih a hriat thei a ni. A tirah khan Pu Duhawman eh Chief Minister in chutiang chuan a ti hniam leh dawn e tih vel thuchhuah a rawn awm khan rilru ah tih hian lo lut hman a, e khai a tlawm mai dawn a mawni aw. Tih kha rilru a lo awm a, amaherawh chu hei kan sorkar hi tunlai tawngkam takin a soft lo khawp mai a, tha an ti a, an rel a, cabinet meeting in tha takin uluk takin an rel tawh a, ngut thluk takin an ngaihtuah dawn tih hriat a kawng hrang hrangin chuta roreltu ten kan chunga rorel tura kan thlan ten ae hei hi a tha tawk e tia an rel. tawh kha chu tha taka an tia an rel tawh kha chu engkim thlirna kawng hrang hrang atang an thlir dawn eh an sut leh anih chuan mi tam tak rilru a hnual rawih in ka ring a ah sorkar mahni dinna a ding nghet mahni thurel ding nghet ah pawl eng eng emaw ina a sawhsawn zung zung theih ang kha kan nei dawn ni maw a ti rilru an put fur ka ring a chu chu social media leh hmun hrang hrang atanga mi titi atang te pawha kan hmuh theih a ni a, amaherawh chu mi tam tak tan chu chu thil tha ber a ni kher lo mai thei bawk a, thu lawmawm ber a ni kher lo mai thei bawk a, eng pawh ni sela hei tun tumah hian tiang hian boruak a inmung chho a ni a, nawrh an han tum chho a ni a, ah taxi ten an han zawm phei chuan taxi two wheeler taxi tin rental car an han tlan lo ang a, bus a tlan lo bawk ang a. A reh vawng vawng mai dawn a ni. Ah mahnia lirthei nei lo tan phei chuan tei vahna ah harsatna min thlen nghal ringawt mai dawn a tin chawhmeh lak luhna kawng zawng zawng thlengin buaina chu kan tawk chho nasa dawn viauin a hriat a, engtin nge he thil hi a thlen zel dawn a buaithlak chho dawn khawpin a hriat a ni. Engpawh ni se, hunin a la rawn hril zel turah ngai ila, keimah bikin a ka ngaihdanah leh ka hmuh danah chuan oil hi chu a tlawm thei ang ber chu a tha ka ti. Amaherawh chu sorkarah mipui ten tax kan pek ve a oil man atang ni mai lo pawh ni se, khawi emaw atanga tax kan pek chhoh ve zeuh zeuh kan inzirtir chhoh ve tan hi chu a hun ve tan tawh a ni. Kan ram hmasawnna atan pawh thil dik taka an hmang a nih ngat chuan Mipui paw'n hei chu kan ui ka ring lo. Amaherawh chu mipui ten tax kan pe chho anga tax pekna tur hrang hrang te a lo awm chho ta anih pawhin a nihna ang an hmang lo anih erawh chuan mipui te kan vui na ngam viauin ka ring a, chu chu a thatna tak tur pawh niin ka hria. Engpawh ni sela hei boruak a pui chho viau mai a, kan sorkar in soft a tum der mai si lo a, enge thleng zel dawn a lehlam lah in tankhawng an tum mai si a. Thlir zel phawt ila a tha ber a lo chhuak tur a ngai ang.